Farisa chu thisen hiam bol khat vekin anupui khumamu chu ahan ena anupui chuan ram huai lukham ang do chu lo mutpui na thin rim viau maya anupui ratnai hian engwanga ram huai mutpui nge ani hreturin hunkal towa kan kir don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo ram ang u Farisa hi long sipai ni in chol mangina ron hoa anupui ratna ile afa pa buti atenen khosave in pa ber chol mangaron ho chu ratna itenu fa chu anan lo muaka ratna hi ana pasal chu ning ve to in thena du viau to a sipai nu pui ni chu a hun lain an yang nar vaka anu loka tla chamin an omle thin ti chu a reve a pasal po chu betrape lovin Farisa ero chu ananu pui le fa pa chu cinema en pui atum ve bok Farisa chu ananu pui le fa pa chu movie en puin anu pui chu hanjut ve la tuma ratna I chuan lo du lovin a pasal chutri ne na chuan in thena du thu chu a rila Farisa ero chuan thengam lovin in lama chuan an hoa an thenom pa to ni a chuan Farisa chu thataka lo bia in chol I mangrei don em ti in azota anupui chuan zan lama mi padang amutpui thin thu rilin anupui uire dan chu a rila Farisa chu thinrim hle in annu pa chu anin hau boi nga la Farisa chuan kan then om pa to ni a son zana kan fa pamuthil chungin I chua thin thu a soitlat I chua lo zana ring do vin mar chathak tak ei ang main isi thina ti in a hawa ratna I chuan kan then om pa so arin tlak leinem ka uire anga ingai te chuan in thenang miang ti in a changa apasal chu chu asan ngal tumin Farisa chuan a phal lova anupui chu ring hlel ma se a then thei big lo ani Zanreya chuan Farisan anupui chu stratu tumin an haya anupui chuan kataya na ka konga sa period lai em hi chuan min khoitum lo te atenom ti ina hrila Farisa ero chuan sipai chutringu na ma chuan thisena kai ve turalom ti ina changa anupui chu stratu luitum ma se nu ber chuan a period thu a soitlata Farisa po chuan tilui du big lovin amuthil theilo awang chuan a thova Farisa chuan an bol lo bom chu ha yin ponche nang khai engma a mulova anupui chuan do ta hrilti hrethein anin haule a Farisa chuan sipai kania ka eya tui ve a dale chana bom thak te po ka du ve nga tinge I du mi lovati ina zota ratna I chuan in thena du thuwa changina pasal chu a thalel zo to lova Farisa chuan mutsanin an fa pa chuan anin hau thom kha alo hreveka anu do kana lutau vak chu vakwa in anu omdan zong an fa pa hian a hreve vek ani atu kania Farisa chuan anupui chu muhau lovin zanlama a omdaneng ma a hrelova anupui assistant mita I chuan an fa pa chu school cultura ron hruain Farisa chu aron be seidova Farisa ero chuan anupui a hmangai em awang chuan meichhedang chu stratu thei big lovin a in suma a thenom pa to ni a khan ron len chil le in inupui omdan hi kangaya thalo khop mai lukham anga in la thin ram huai na chen chilin ka hria ti in a hrila Farisa ero chuan tharau su lampang lo ring lovin anupui chu en thla ka zir chiana tumbok Farisa chuan anupui bungrua chu hai vakin mi papakhat wa huwa nen anin mutam hle ti an thala ka tang chuan rechuaka wa huwa chu zong chuakin anupui ratna inen anin po dan chu azota wa huwa chuan inupui thon thu zia hi publish ka tumbaka thuziak lamatui kaniya chu wang chuan kanin kopti ina hrila Farisa chuan fiana pakhat ma anei lowa wang chuan khoi chak le ma se a khoi theingot big lova Harman chu mu in wa huwa en thlatur chuan chora anupui hi mi padang laka a wiresan angin angaya tharau sual vel anin rol chu a ring thei big lo ani Farisa chu ho ina fa pale anupui assistant mita I chu anron ho ve a mita I chu Farisa chu hel nuai tumin an thleng thui man viau maya Farisa purun sen bom tha ka tum lai chuan an fa pa kharon lutin anin stratut man lova an fa pa chu bualin ceiling a thisen an fa pa chu ana muwa toya chuan lilu dain an fa pa chuan engkim a reto a ratna I chu ron ho in a pasal chu ana kalna azota
ratna i chuan engma soi du lovin eng chu aron thima an assistant chu hodain Farisa chuan anu pui chu bati ne na zonga chuat laia chuan nu panun mang ang maya lo rak kholovin Farisa chuan a buwa khuma mut nga lin anu pui chuan lukham chu akwa ngonga nu panun man pui ang maya omin Farisa chuan lukham chu ramkhoi angina muve a pai bodain anu pui om dan hi hriat thiam har at tran khop mai Farisa chuan harman kha kholin wa huwa omna chin chu azota harman chuan hotela om metia hrilin anu pui chu azong le a anu pui ratna i chu lo chuak bo le dain wa huwa nen anin mu aringa harman chu mu in wa huwa omna hotel chu azota harman chuan hrilin silai nen chuan lu atuma elevator a chuan lai chuan pitar rap do hiron lut ve in Farisa chuan enga ma alo ngai lova wa hu room lam chu panin anu pui a ui re ani chuan wa huwa chu ka hlum mak atum bok Farisa chuan wa huwa chu thong thutin wa huwa chuan ratnai novel zia chu alo chiara Farisa chuan khonge kanu pui tia dopin wa huwa chu a khoi hrepa sipai fit lai leng ani wang chuan khoina sama ma in ni khosra lovina khoya wa huwa chu kalsanin in lama afapa chuan ti buai tu alo nei ve meka anin light chu phezok zokin a hlau viau maya Farisa chuan man mo takin anin lam chu apana afapa chu lo lamu hi lovina nu chu bathroom a om thu a hrila Farisa chuan en ngal vatin ratna i chu alo thina sa viau maya Farisa chuan anu pui chu mutra in lukham alo poma wang chuan ngai that lo na anei tana afapa chu trong thamuan ve in nu ber om dan dang lam taka wang chuan an buai ve khop mai zandar som pani ania ratna i chu asen veka in thuamin ani hliap po chu asena zanlaya an in chu asanin taxi pakhat chuan hotel lam apana ratna i chu mani chawa omai moti in taxi driver chuan ris atuma ni masela ama chenchil tu ram hoi chuan be thutin taxi driver chu an thata ratna i chuan hotel chu panin harman khan alo murenga Farisa thu ang khan en thanga lin video a cover vek atuma ratna i omna roma chuan lutin a sexy ema wang chuan engma ati theilova ratna i chu be sei vele in ratna i chuan hrathiama bathroom a lutin ram hoi khana beya in lama om Farisa pon ceiling a thisen chu muve in tharau sualan om chu aring ve to a ratna i chuan harman chu thatda in tual tha hre na pakhat ma anei to lo ani Farisa le Tony chuin komin Tony chuan inu pui hi zir chiang la ama lu khung tu tharau suala omani yang ram huai nen section man thin chuan I chan thuai dona a ko chung ram huai hi kan hno chu angai ti ina hrilla Farisa chuan Tony rot na chu lo pomin anu pui chu khuma phuar be a ko chung ram huai chu hno chuan tumta ani Farisa chuan anu pui thil chu uluk tak enin te pakhata mu chuaka mita inen anin biak na chuni ina lekha buji an hnol zia na chan chu a that tok lo wangani thu mita I chuan a hrila I pasal nen zan khat lek hun man dun min phal sakla lekha bu thatak tak I zia theinan tharau nang ma trampui tu tur ka ko muang cheti ina hrila Farisa chuan mita I chu anu pui boina chan anga ngain harman chu a khola theilovin wa huwa omna hotel lam chu apana ratna ile wa huwa khaloin komin wa huwa chuan lekha bu hi ziak man mo de uro chua vai vat ka du ti ina hrila ratna I zolram hoi campaign wa huwa chu ratna I nen an that le a tukver atanga the chuakin Farisa kara tak chuan atla a Farisa chuan wa hu room chu pistol ne na pan vele ta ani Farisa chu elevator a chuang le in pitar te kha aron lut vele a eng chu thimin a bodaya anu pui chu mu in ni khorel ovin alo tluwa Farisa chuan hruai ho ngalin eng kima thatto thu chu a hrila Tony nen khana ko chunga ram huai no chu tumin anu pui chu a thlema ni masela ratnai chuan lo du lovin an nu pa an buaya ratna I chuan chemte chu ina pasal chu awawa angong zain ni khorel lovin atlu a Farisa chuan khuma phuar betin Tony chu avakova ratna I ko chunga ram huai chu no chu an tumta ani Tony chuan pui thuna thil chu ti ngalin ratna I chu aron kanga mita ile an fapa chu an ron hove a Farisa chuan an fapa chu room lama om tur chuan hrilin mita I ne na chuan kanu pui chunga I thil ti hi sut ro kamut pui meng cheti in a hrila
mita ichu ram hoi khan lu chilin ratna ichu tonia khan mut puya lo tum ve a mita ichu lam vak vakin kholaya chun zombie ang mai na khosa a faris chun tonia chu beina nu pui chu achana tonia ko chunga ram hoi lut vele in faris ane nanin beya faris chuan thatina tira kan muang khan thi seni na buala anu pui chuan ram hoi lo mut puin faris hian ti thei pakhat ma anei lo ani sin to bera chuan ratna I khan thi tara ami tha to te ho ruang kha ada khoma ale khabuzia chu chiarina pasal po aphor beta silai chuan tinina pasal chu tha atum vele ta ani ole kan movie siam biak dalit chu zo stream lama chengza somli pakwa lekin alei theya khongai takin min lo valei sak ve ta che